Thlahtu bulte leh zawlneite bung 20 pathumna, Aigupta a hremna. Arona chu vantirhkohin a hrilh ang chuan rei tak a lo then tawh a nau hmuak turin a chhuak a. Horeb kiang thlaler reh takah chuan an intawk ta a, chutah chuan thukuchang an sawi dun a. Mosia chuan Lalpan a tirh thu zawng zawng leh thil mak a tih tir tur zawng zawng te chu Arona a hrilh vek a. Aigupta an pan dun ta a, Gosen ram an thlen chuan Israel upa te an ko khawm a. Arona chuan Pathianin Mosia a lo tih dan zawng zawng chu a hrilh a, chhinchhiahna Pathianin a pek te chu Mipui hmaah Mosia chuan a entir a, mite chuan an awih ta a. Lalpan Israela thlahte chu a zuk kan a, an hrehawmzia te a zuk hmu a ni tih an hriatin an lu an kun a, chibai an buk a. Mosia chuan Lal hmaa thusawi tur a nei bawk a, Faroa lal in chu an unauin Lalte Lal palai angin an lut a. A hmingin thu an sawi a, Lalpa, Israel hote Pathian, Jehova'n heti hian a ti, Ka mite hi thlalerah ka hnenah lo kut turin rawn kaltir rawh, tiin. Lal chuan, Tunge maw ni a Jehova, a thu ka han zawm a, Israel hote ka han chhuahtirna tur chu ni le, a ti a. Anni chuan, Hebraite Pathianin mi rawn tlawh ta mai a, thlaler ni thum kalah Lalpa kan Pathian hnena kan va inthawi theihna turin khawngaih takin kan va kal ange. Chutilo chuan kan chungah hian hri emaw, khan daih emaw a rawn lentir mai dah ange, an ti a. Chanchin thar chuan mipuite a ti phur hle tih Lal chuan a lo hre tawh a, a thinrim hle a. Engtizia nge nangni Mosia leh Arona hi mipuite hnathawk lai in dawng dah tir ni? In hna chu va thawk reng reng rawh u, a ti a. Heng mikhualte lo inrawlhna avang hian Lalram chuan a hlauh duai tawh a, chumi ngaihtuah chuan, Ngai tih u, hemi rama mite hi an lo tam ta hle mai a, nangnin an phurit phurh chu in chawlh tir mai a, a ti a. Bawia an tan avangin Israelte chuan Pathian dan theihnghilhna chen an lo nei tawh a, thupek pawh an lo zawm tawh lo va, Sabbath ni ngaihpawimawhna pawh a awm tawh miah lo va, hnathawk vengtute an fet hle avangin serh loh a ni. Nimahsela Mosia'n an chhuah theihna turin Pathian dan zawm a tul hmasa tih a kawhhmuh a, Sabbath serh lehna tur atan ṭan an lakna chu an hriawmna belhchhahtu a ni. Lal chu a thinrim hle mai a, Israelte chuan a rawng an bawl lai chu helsan an tumah a ngai a. An lungawi lohna chu thatchhiat vanga pawhin thil tha lo tih tumna hun reng nei hman lova awmtir a tum a. An bawih tanna chu ti nghet deuh deuh turin intihhran duhna rilru chu nuai bo vek a tum a. Chumi ni vek chuan an hna chu ti rit sauh a, fel taka veng turin thu a pe a. Chulai rama insakna hmanrua chu leirawhchan te hi a ni a, in ropui tak tak chu chutiang te leh lungtia sak a ni a. Leirawhchan siam tur chuan hnathawha rawih luih pawl te chu chhawr an ni. Buhpawl leh tlak leia siam a nih avangin buhpawl tam tak an mamawh thin a, Lal chuan hnathawktute chu buhpawl pe tawh lovin tun hmaa an siam zat tho siam turin thu a pe a. Chu thuchhuah chu ram tina Israel te tan lungngaihna nasa tak a ni. Aigupta mi hnathawk vengtute chuan Mipuite hnathawk en dik turin Hebrai hotute an hmang a. Lalthupek a lo chhuah atang khan hnathawktute chu buhpawl aiah buhbul zawngin an vak darh chum chum a, nimahsela tun hmaa an thawh zat ang chu an thawk thei ta lo va. Chumi avang chuan Hebrai hotute chu nasa takin an vuah a. Heng Hebrai hotute hian an harsatna chu lal thupek ni lovin hnathawk vengtute tih emaw an ti a, an lungawi lohna chu lal hnenah an thlen a. An vui thu chu Faro chuan hnehsawh takin, In thatchhia a ni, in thatchhia a ni, Lalpa hnenah kan va inthawi ange in tih ni? tiin a lo chhang a. An hna lama kir tur leh engti kawng zawng mahin an hna chu tih zangkhai a ni dawn lo tih a hrilh a. An kir leh ta a, Mosia leh Arona hnenah an va sawi a, an tap a. Anni chuan, Lalpan en che u sela, rorel sak che u rawh se, keimahni min thahna tura an kuta khan daih ken tirin, Faro mithmuhah leh a chhiahhlawh te ho mithmuhah hian huat min phurh tir tak avangin, an ti a. An hauhna thu a lo ngaihthlak chuan Mosia chu a rilru a na ta hle mai a, mipuite tuarna chu a pung ta nasa mai a. Ram pumpuiah tar atanga naupang thlengin beidawngin an tap a. An zahin amah vanga chu chhiatna chu lo thleng a ni an ti ta si a. Rilru mang ang lutukin Pathian hmaah a tap a, Lalpa engtizia nge he mite hi tha lo taka i tih le? Engvangin nge mi tirh ni? Faro hnena i hminga thu sawi tura ka lo kal a chin mite hi tha lo takin a ti a. Nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti a. Chhanna chu, Tunah zawng Faro chunga ka tih dan tur chu i hmu tawh ang, kut chak tak avang chuan a ram ata chu anmahni a hnawt chhuak ang, tiin an thlahtute hnena Pathian thuthlun chu a thlir let tir a, a thleng famkim dawn tih a hrilh bawk a. Aigupta-a an awm chhung chuan Israel-te zinga thenkhat chuan Jehova biakna chu an la vuan reng a, an fate'n nitin a ring lo mite bawlhhlawhna an hmu a, Pathian lem an lo biak ve thinna te chuan a ti hrehawm hle a, an mangannaah chuan Lalpa an au a, Aigupta nghawngkawl lak atanga chhanchhuak tur leh milem biakna bawlhhlawh huhang lak atanga an zalen theihna chu an dil a. An rinna chu an thup lo va, lei leh van siamtu Pathian tak leh nung reng chu an bia a ni tih an hrilh thin a. Awm ngei a nihna leh a thil tih theihna te thil siam tan lai atanga Jakob-a hun thleng tein an zir nawn fo thin a. Aigupta mite chuan chutiang chuan Hebraite sakhua chu hriatna hun remchang an nei a, mahse bawi hrila awm chu an ngainep a. Pathian betute chu suala hruai tumin lawmman pek te an tiam a, an hlawhchham chuan rawng takin an vo thin. Israel hotute chuan an unaute rinna pilbo mai tur chu tihnun leh tumin an thlahtute hnena thutiamte kha an sawi nawn fo va. Aigupta atanga chhanchhuah an nih tur zia Josepha'n a thih hmaa a sawi lawkte kha an hrilh thin a. Thenkhatte chuan an ngaithla a, an awi a, thenkhat chuan an dinhmun an thirin Beiseina an nei lo. Aigupta miten an lo hriatin an salten beiseina an neih te chu an hmu sit a, an Pathian thil tih theihna chu an nuih zat bur a. Hnam dangte bawi an nihna tar chhuak a, hmu sit takin, In Pathian chu dik leh khawngaihna nei leh Aigupta Pathian te aia chak zawk a nih chuan engtizia nge zalenin a siam loh che u an ti a. Anmahni dinhmun te an inchhut tir a. Anni te chu Israel hoin Pathian lem an tih, Pathian te chu an bia a, hnam hausa leh thil ti thei an lo ni a, an Pathian te chuan mal an sawm avangin an hmui ngil a, Israel mite pawh bawi atan an pe a ni tiin an Pathian te chu an fak a, an thil tih theihna chuan Jehova betute chu a tichhiahin a awp bet a ni an ti a. Faro ngei pawhin Hebraite Pathianin ka kut ata a chhan chhuak thei lo tiin a uanpui a. Hetiang thu hian Israel tam takte beiseina chu a ti chau a, Aigupta mite tih dan chu an tan a na em em a, bawi an ni ngei reng a, an hnathawk vengtute chuan eng ang pawhin ti ri thei sela an dawh mai tur a ni. An fate zawng chhuakin an thah sak a, anmahni nunna ngei pawh phur rit a ni. Van Pathian erawh chu an be zel a, Jehova chu Pathian zawng zawng chunga mi a nih chuan Mathei lovin milem biho bawia an tang chu a chhuah ang. Nimahsela Pathian chunga la rinawmte chuan Israel ten amah an hransan avangin ringlo hnamte nupui pasalah an nei a, milem biakna an zawm a, chuvangin bawi an nih chu Lalpan a phal ta a ni tih an hrethiam a. An unaute hnenah chuan Lalpan anmahni hnehchhiahtute nghawngkawl chu a titliak ngei dawn a ni tih an hrilh a. Hebraite chuan tuarna leh harsatna emaw, an rinna fiahna bik tak emaw tuar lova zalenna chu hmuh mai an lo beisei a, mahse chhanchhuahna chang turin anmahni-ah inpeih lohna a la awm a. Pathiana an rinna a tlem em em a, an tana thawhsak hun a tih dawhthei taka lo nghah fan fan an peih lo a ni. Hriat loh rama insawn nana harsatna tam tak tawn tlang ai chuan Bawia awm hlen chu tam takin an thlang a, thenkhat chu Aigupta mite ang maia lo khawsa tawh an nih avangin Aigupta-a awm chu an thlang zawk a. Chuvangin Faro hmaa a thil tih theihna a lantir hmasak ber tum chuan Lalpan a chhan chhuak lo va. Aigupta-a Lalpa rilru khauhna tizual tur leh a mite hnena amah a inpuan theih nan thil a thlen tir a. A rel dikna leh a thil tih theihna te. A hmangaihna te chu hmuhin Aigupta chhuahsan duhna leh a rawngbâwl duhna an nei thei ang. Israel te chu bawlhhlawh tak leh Aigupta chhuahsan hreh khawpin lo awm lo sela chuan Mosia hna pawh a zia daih zawk ang. Pathian duhsakna chiang tak hriat tharna nen Mosia chu mipuite hnena kal a, chhanchhuahna thutiam chu hrilh nawm turin Lalpan a tir leh a, tirh a nih ang chuan a kal a, mahse mipuite'n an lo ngaithla duh lo va. Pathian thu Mosia hnenah a lo thleng leh a, Va kal la, Aigupta lal Faro hnenah Israel-a thlahte hi a ram ata chhuah tir turin va sawi rawh, a ti a. Beidawnna neiin hetiangin a chhang a, Ngaite, Israel-a thlahten ka thusawi an ngaithla duh si lo va, kei mi tawngmawh thusawi tehlul hi Faro-a'n engtin nge a ngaihthlak ang ni? a ti a. Faro hmaah Aarona chu hruaiin, Aigupta ram ata Israel-te hruai chhuak turin thu ka pe tawh che u, tih chu hrilh tura tirh a ni leh a. Aigupta chu Pathianin a rawn hrem a, a thil tih theihna lo lang chhuak chuan Israel-te chhuahna tur hriattirna a rawn thlen hma chuan Lal chuan a remti lovang tih chu hrilh a ni. Hremna chi tin te chu a lo thlen hmain Mosia'n a nihna leh a khawih theih dan tur a sawi fiah hmasa zel a, a duh phawt chuan Lal chuan a pumpelh thei dawn a. Hremna pakhat chu hnawl a ni a, lei leh van siamtu chu Pathian dik leh nung a ni tih hria a. A thinlung chapo chu a inngaihtlawm hma loh chuan a aia zawk a lo awm leh zel a. Jehova thupek te an do lai chuan an Pathian te thil tih theihna nep zia leh an mi ropui te finna engmah lo a nih zia an hriat nan Lalpa'n Aigupta hote chu hun remchang a pe a. An milem biakna avangin Aigupta mipuite chu a hrem ang a, engmah hriatna nei hlei lo Pathiana an biakte chuan malsawmna min thlensak ti a, an uanpuina te chu a ngawihtir ang. A mite chu milem biakna hawisan a, fim taka amah an biak theih nan leh a chakna hmaah chuan khur a, a thil tih theihna chu an hriat theih nan Pathianin ama hming chauh a chawi mawi ang. Mosia leh Arona chu Aigupta lal rorelnaah chuan an lut leh ta a. Ban mum hrawl pui pui, rawng tha chi a chei tle sur mai leh an Pathian lim ker mawi ten an hual velna ah a hun lai Lalram ropui leh chak bera roreltu hmaah chuan Salho aiawhtu pahnihte chu Israel te chhanchhuahna tur thu Pathian thupek chu sawi nawn leh turin an ding ran a. Lal chuan Pathian tirh an ni ngei tih fiah nan thil mak tih a phut a, chutiang thil phut chu a awm mai thei tih thu ah Mosia leh Arona chu tih dan tur kawhhmuh sa diam an ni a. Arona chuan a tiang chu Faro hmaah a han paih a, Rula a lo chang ta a. Lalpa chuan mifingte leh dawithiamte a ko a, an tiang chu an han paih theuh a, Rula a chang thei a ni. Amaherawh chu Arona tiang chuan an tiangte chu a lem zo ta vek a, Lal chu a hma aiin a thinlung a sak ta zawk a. Lalpa chhiahhlawh te chu lemchang mai an ni tiin a sawi chhia a, an thil ngen a hnial avangin a awm a nuam hle a, an thu chu a hnial a, mahse anmahni a tihnat theih loh nan Pathian chakna in a khuah khirh tlat a. Faro hmaa Mosia leh Arona thil mak tih chu mihring thil tih theihna leh thununna a tih a ni lova, Pathian kut a ni. Chung chhinchhiahna leh thil mak te chu Awma chuan Mosia chu a tir a ni tih Faro chu awih tir a nih theih nan a ni a. Lal tih tur chu Israel ten Pathian nung rawng an bawl theih nana chhuah tir a ni. Mit lak dawi thiam te pawhin thil mak leh chhinchhiahna chu an entir ve a. Anmahni thiamna mai a ti an ni lo. An Pathian Setana thil tih theihna in a ni. Jehova thil tih te a lem a lo ti ve tu te tanpui tu chu dawivaih thiam te chuan an tiang te chu rul ah an chan tir tak tak lo va, an dawina in bumtu ropuia puihna in ang takin an rawn ti chhuak thei a. Tiang rul nunga chan tir chu Setana thil tih theihna piah lam a ni. Sualna Lalpa chuan thil tih theihna zawng zawng neiin vantirhkoh pawh ko thla thei mah sela, awm lo atanga thil siam leh nunna pe tura thil tih theihna chu a nei lo. Hei hi Pathian chauhin a ti thei a ni. Nimahsela, Setana'n thil tih theihna a neih ang zawng zawng chuan a ti a, a lem a rawn ti chhuak a, mihring hmuhah chuan tiangte chu rulah an chang ngei mai. Chu chu Faro leh a puipa te rin dan a ni. An lan danah chuan Mosia rul nen danglamna reng a awm lo. Lalpan rul siam chawp te chu rul tak chuan dawlh tir vek mah se, Faro chuan Pathian thil tih theihna a ruat lo va, amaherawh chu a chhiahhlawh te ai chuan an dawivaih thiamna chu sang deuh zawkah a dah chauh a ni. Faro chuan Pathian thupek hniala a luhlulnaah chuan thiam inchantir tumin Mosia hmanga Pathianin thil mak a tihte pawisa lo turin chhuanlam eng emaw a zawng a. Setana chuan a duh ang tak chu a pe a, mitlak dawi hmanga a hnathawh chu Aigupta mite hnenah a ti lang a. Mosia leh Arona chu mitlak dawi vaih thiam leh dawi thiam mai an ni a, an thuchah ken pawh mi chungnung zawk hnen atanga lo kal anga han zah bikna tur a awm lo tiin Setana'n a lem changin a thil tum chu a ti puitling a. Aigupta mite helna leh Faro rilru tihsakna chu tihhuai a ni. Setana'n Mosia leh Arona chu Pathian tirhnaah chuan an rinna tihnghina hlawhtlin a beisei a. Pathian nung be tura an bawi tanna atanga Israelte chhuahtir chu a duh loh zawng tak a ni. Nimahsela sual Lal fapa chuan dawivaihna hmanga thil mak a tih lai chuan tum thuk zawk a nei a. Mosia'n Israel fate bawi nghawngkawl a tih tliah sak chuan mihring chhungkaw chunga Kristian sual thuneihna a tihchah tur chu a lo suangtuah lawk a ni tih a hre chiang hle a. Krista a lo lan hunah khawvelah Pathian tirh a ni tih lantir nan thil mak ropui tak tak te a ti ang tih a hre reng a. Ama thil tih theihna avang chuan Setana chu a khur a, Mosia hmanga Pathian thil tih a lema a lo tih ve thinna khan Israel-te chhuahna dal a tum chauh ni lovin nakina Krista thil tih mak an rinna tichhe turin bei a tum nasa hle a ni. Setana chuan Krista hnathawh chu a lema lo thawh leh a thil tih theihna leh a chanvo hauh chu din ngheh dan tur a zawng reng a. Krista thil mak tih te chu mihring thiamna leh thil tih theihna lo awm mai a ni ti turin mite chu a kawhhmuh a. Krista, Pathian Fapa a rinna an neih chu mi tam tak te a tihchhiat sak a, tlanna ruahmanna zara khawngaihna hlu tak pek chu hnawl turin a hruai thin a ni. A tuk leh ah chuan Mosia leh Arona chu luipui kam lalin a tlawh fo thinnaah chuan kal tura hrilh an ni a. Nai lui luang liam chu Aigupta mite hausakna leh eitur hmuhna hnar a nih avangin lui chu Pathianah an bia a. Chuvangin tuktin inhlan turin chutah chuan a kal thin a. Hetah hian unau pahnihte chuan thuchah chu an sawi nawn leh a, an tiang chu an lek a, tui chu an vua a, tui thianghlim chu thisenah a lo chang a, sangha te chu an thi ta vek a, a rim chhe ta hle a. Ina tui an hman lai te, tui zema mite pawh chu thisenah a chang ta vek a. Aigupta rama mitlak dawithiam te chuan an dawi an hmang a, chutiang bawk chuan an han ti ve a. Faro chu a in lamah chuan a hawng ta a, chung pawh chu a thinlungah chuan a lungkham chuang hauh lo mai a. Hremna chuan ni sarih a awh a, mahse engmah a su kaw lo. Tui chungah tiang an han lek leh a, lui atang chuan chung u an lo chhuak ta chiam a. Hmun tinah an darh a, inah an sawt lut a, mut pindanah te, ei siamna hmunah te an luah ta vek a. Chung u hi Aigupta mite chuan thil serah an ngai a, thah pawh an that duh lo va, mahse he rannung hnawksak Nal zil zel hi tuar rual a ni ta lo. Faro lal inah te pawh an sawt lut a. Lal chuan a ngai thei lo va, tih bo thuai thuai a duh a. Mitlak dawithiam te chuan dawi chhuak ve in an lang a, mahse an ti bo thei lo. Chu chu a hmuh chuan Faro chu a han inti hniam deuh a. Mosia leh Arona chu a hnenah a koh tir a. Ka hnen atang leh ka mite hnen atanga chung u hi la bo turin Lalpa hnenah ngen teh u. Tichuan Lalpa hnena an inthawi theihna turin mite hi ka chhuah tir ange, a ti a. Lal chu a hmaa a chapona kha hriattir turin hremna la bo tura an tawngtai hun tur chu ruatsak turin an ngen a. A tuk leh a tiam a, chumi chhung chuan chung u a lo bo hman anga Tichuan, Israel-te Pathian hmaa mualpho taka tlawmna chu pumpelh theih a beisei rilru a. Mahse, hremna chu an hun ruat thleng chuan a la awm reng a, Aigupta ram puma chung ute chu an thi ta a, a uih ta vut vut a, boruak chu a tirim chhe ta vek a. Lalpa'n mit khap kar lovah vaivutah a chantir thei a, mahse a ti duh lo, a chhan chu Lal ina dawithiamte thuchham leh mitlak dawithiamte tihbo tiin an sawi dawn a, chung ute chu an thi a, an dah vum thur a. Hetah hian Lal leh Aigupta zawng zawng chuan he thil hi an finna hman tlak loh chuan a kalh pha lo va, he hna hi dawivaih thiamna in a ti thei lo. Van Pathian hnen ata hremna lo thleng a nih zia chu an hria a ni. Nimahsela Faro chuan engthawlna a lo awm ta tih a hriat ve leh a thinlung a ti khauh a. Pathian thupekin Arona chuan a ban a phar chho a, Aigupta ram zawng zawng vaivut chu thosi-ah a lo chang ta a. Faro chuan dawivaih thiamte chu a ko a, mahse chutiang chu an ti ve thei lo va. Chutiang chuan Pathian hnathawh chu Setana tih theih ai chuan a chungnung zawk a ni tih a lo lang a. Hei hi Pathian kut zungchang a nih hi an ti a, nimahsela Faro thinlung chu a danglam chuang lo. Ngenna leh vaulawkna te chuan kawng ro a su lo. Hremna dang a lo thleng leh ta, a lo thlen hun sawi lawk sa a ni a. Thil lo thleng palh a ni lo bawk a, tho chu inchhungah leh leiah te chuan an khat vek a, tho tam tak chuan ram chu a ti chhe chiam a, Tho te chu lian pui pui leh tur nei an ni a, mihring leh ran an seh te chu na tak a ni. Sawi lawk tawh angin Gosen ramah chuan hei hi a thleng ve lo. Tunah chuan Faro chuan Aigupta ram chhunga an inthawi a rem ti a, mahse hetiang hi chu an pawm bik lo. Mosia chuan chutiang tih chu a fel hleinem. Ngai teh, Aigupta mite mithmuhah hian thiang lo an tih te chuan kan inthawi dawn em ni? Lungin min deng mai dawn lawm ni? an ti a. Hebrai miten inthawi nana ran an mamawh chu Aigupta mite ran serh a ni a. Chutiang ran chu tihpalh thil pawhin lo tilhum sela, a hremna chu tihhlum a ni. An pute pawi khawih lovin Hebraite chu Aigupta-ah an inthawi thei lo vang. Mosia chuan thlaler ni thum kala va inthawi turin a rawt leh a, Lal chuan a remti a, Pathian chhiahhlawhte chuan hremna chu a kian theih nan dil turin a ngen a. Chu chu tih an tiam a, mahse anmahni a bum leh chuan a tan a tha lovang tih an hrilh a. Hremna chu a kiang a, mahse lal thinlung erawh chu a helna avangin a sak deuh deuh a, A remti leh ta lo va, thil tha lo zawk a lo thleng leh ta a. Phula Aigupta mite ran zawng zawng chuan ke na hri an vei a, ran serh leh ran chhawr chi, bawngpui leh bawngpa leh beram te, sakawr te, sanghawng sei te leh sabengtung te chu an thi ta a. Hebraite chuan an tuar ve dawn hauh lo tih kha sawi tawh a ni a. Pharaoh-a'n Israel-te ina mi a tirhte chuan Mosia lo sawi chu a dik ngei a ni tih an va hre chiang a, Israel-te ran chu pakhat mah a lo thi ve lo va. Lal chu a la ngawl tawt fo va, Mosia chu rawhtuina mei vap la turin tirh a ni leh ta a, Pharaoh mithmuhah van lama theh chiam turin a hrilh a. Chu chuan awmze thuk tak a nei a. Kum zali kal tawhah khan Pathianin Abrahama hnenah a mite chu nakinah rawhtuina meikhu leh khawnvar alin a entir, hnehchhiahna an la tuar tur a entir a. Anmahni hnehchhiahtute chu a la hrem ang a, sum tam tak nen bawihte chu a la hruai chhuak ang tih a puang tawh a. Aigupta-ah Israel-te chu hrehawmna meipui chuan a lo ti ngui zo tawh a. Hetia Mosia'n a han tih hian Pathianin a thuthlung chu ngai pawimawhin a chhanchhuahna hun a thleng dawn ta tih a hriattir a ni. Vut chu van lama a han vawrh chuan Aigupta ram zawng zawngah a darh a, a tlakbuak te chuan khawihli an vei zel a. Mitin leh sa tinin khawihli durh leu an lo vei ta vek a, puithiamte leh dawivaih-thiamte chuan tun thlengin Faro luhlulna chu an fuih a, mahse hremna chu an chungah a thleng ve ta a. Hriten awm leh na takin a bawm ta a, an thil tih theihna chhuan thin chu hmuhsit awm lek a ni a. Israel-te Pathian chu an hnial thei ta lo va, anmahni mite ngei pawh an ven hneh loh avangin hnam pumpui chuan dawihvaihna chu a rintlak loh zia an hre ta a. Faro rilru chu a sak zual sauh a, tunah chuan Lalpan a hnenah thu a thawn a, Tun tumah zawng, i chungah leh i chhiahhlawh te chungah leh i mite chungah hian ka hri zawng zawng te hi ka len tir dawn e. Tichuan khawvel zawng zawngah hian keimah ang reng reng hi tumah an awm lo tih i hria ang. He mi avang ngawt hian ka tung ding chia, ka thil tih theihna entir tur che leh khawvel zawng zawnga ka hming a lo than theih nan, a ti a. Pathianin he thil avang hrim hrim hian nunna neiin a siam a ni lo va, Mahse, Israel-te chhuahna tur hun ruat lai vel takin Pathian ruat Pharaoh-a lalah a lo thu a. A lal hrawt lutuk avanga Pathian zahngaihna chan hial khawp leh Aigupta ramah a luhlul avanga Lalpa'n thil mak ropui tak tak a tih theih phah nan a nunna chu zawhin a awm zawk a ni. Hetiang hian Pathian remruatin thil a lo kal zel a, Pathianin a duh chuan a thil tih theihna hnial ngam lo tur leh zah ngai thei zawk pawh a dah thei a. Mahse chutiang a nih chuan Lalpa thil tum chu a lo thleng thei lo vang. A mite chu milem biakna bawlhhlawhah chuan buma an awm loh nan Aigupta miten rawng taka an hrual chu a rem ti a. Pharaoh-a tih dan atang hian Lalpan milem biakna a huatzia leh Nunrawng taka awpbettute hrem a duhna a lantir a ni. Pathianin Pharaoh chung thu-ah a thinlung ka tih khauh sak ang a, tichuan mite chu a chhuahtir phal lovang, a ti a. Lal rilru ti khauh tur chuan mihring theihna piah lam thil tih theihna hman a ni lo. Pathian thil tih theihna mak lutuk chu Pharaoh-a hmuhtir a ni a, nimahsela Lal chuan eng chu a ngai pawimawh duh lova, Hneh theih loh thil tih theihna chu pawm duh lovin a hel zual deuh deuh a. Thil tih mak hmasa ber pawm duh lova helna chi a tuhte seng tur chu a lo awm ta a. Ama kawng chu zawh zelin a luhlul zual ta deuh deuh a, fatir thi hmel dang bem hmuh tir a nih thlengin a thinlung a ti khauh deuh deuh a. A chhiahhlawh te hmangin Pathianin mite chu sualna laka inveng turin zilh lawkna leh vo lawkna te a pe a. An sualna te chu an nungchanga tuh ngheh a nih hma a, insiam tha thuai turin hun remchang a pe theuh a. Mi chu a insiam that duh loh chuan ama duhzawng a tihna chu dal turin Pathian a inrawlh lo. A thil tih pangngai tih chu a hreh lo deuh deuh a, Thlarau Thianghlim doin a thinlung chu a ti sak a. Eng a thlauhthlak zel avangin ngaihdan tha a neih leh theih nan huhangna zawk pawhin a thawk sawt tawh lovang. Thlemna ah mi vawikhat a luh chuan a vawi hnihna chu tih leh a awl sawt thin. Sual a tih nawn avangin hneh thei tura chakna chu a tlem ta a, a mit te a tih del sak a, pawisak lohna te a nei ta a, inthlah dulna chi an tuah a, rah a chhuah thin. Rah seng lo turin Pathianin thil mak a ti lovang. Miin a theh apiang, chu mi vek chu a seng leh bawk ang. Rinlohna a rilru tih kho a, Pathian thutak ngaihsak lotu chuan ama tuh ngei chu a seng ang. Chutiang chuan thutak an rilru lo chawk let tawhtu chu mipuite chuan engmah lovah an ngai a, thutak ngaihthahna leh hnialna chi an tuh a, an tuh rah an seng thin a ni. Kawng dik lo zawhtute hian an duh hun hunah bansan leh theih inringin an ngaih an inti tha lui a. Khawngaihna in a sawmna chhang tha duh lovin an chhiatpui rak thlengin chu kawng chu an zawh thin. Nasa taka helna chu an lo zawm ve pawhin a tawp khawk a lo thlenin hlauhawmin a bawm hunah an hotute chu an thlak leh thei mai an ring a. Mahse hei hi awlsam taka tih a ni awzawng lo. Daihriatna leh zirthiamna te, nunsual khuahkhirhna te hi Isua nungchang ang an neih theih loh lai atanga an nungchang chhertu an ni. An kawng chu engin lo chhun tawh lo sela chuan an thu chu a danglam mahna. Khawngaihna chuan a lo inrawlh mai thei a, a rawtna chu an zawm theih nan hun remchang a pe ang. Mahse rei tak eng chu an lo hnawlin an lo hmusit tawh a. A tawpah a tawlh kirsan daih ang. Pharaoh chu Riala hrem a ni leh dawn tih vo lawkna an pe a, chutichuan Phula i rante leh i neih apiang te chu khung tir thuai rawh khai. Mitin leh satin phula awm ina khung loh tawh phawt chu rialin a deng anga an thi ang tiin Ruah leh rial hi Aigupta ah chuan thil awm ve pangngai a ni lova, hetiang sawi lawk ang chi hi chu hriat a la ni ngai lo. Thu chu rang takin a darh a, Lalpa thu ringtute chuan an ran chu an khalh haw vek a, a ringlote erawh chuan phulah an hnutchhiah a, chutiang chuan hremna karah Pathian khawngaihna chu tar chhuah a, mite chu fiah an ni, a thil tih theihna a lo lang chhuak zarah mi engzat nge Pathian ṭihna lamah a hruai thei ang tih pawh entir a ni. Sawi lawk ang ngeiin khawpui ri leh rial chu a lo thleng ta a, mei a tel bawk a, a nasa em em a. Aigupta ram zawng zawngah chuan Aigupta hnam lo awm a chin, chutiang reng reng la awm ngai lo chu a lo awm ta a. Rial chuan Aigupta ram zawng zawnga phula awm zawng zawng, mihringte leh sate chu a deng a. Rial chuan lova thlai tinrengte chu a deng a, phula thing tinrengte chu a ti tliak vek a. Tichhetu vantirhkoh kalna chin chu ṭiau leh chhiatna thleng chuan a tarlang chiang hle a ni. Gosen ram chauh chu zuah a ni. Lei hi Pathian nung thuhnuaia awmin thil siamte hian a thu an zawm a, ama thuzawm chauh chu himna a ni tih Aigupta mite kawhhmuh nan a ni. Aigupta zawng zawng chu Pathian hremna rapthlak hmaah chuan a khur a. Faro chuan rang takin unau pahnihte chu a koh tir a. Tun tum zawng thil ka tisual ta a ni e, Lalpa chu mi fel a ni a, kei leh ka mite hi kan sual a ni e. Lalpa hnenah ngen rawh u, heng khawpui ri dur dur te leh rial te hi a tawk tawh e, tichuan ka chhuah tir ang chiu a, in awm tawh lo vang e, tiin a au va. Chhanna chu khua ata hi ka chhuah ve leh, Lalpa lamah ka kut ka phar ang a, khawpui ri te chu a reh ang a, Rial pawh a awm tawh hek lo vang, tichuan lei hi Lalpa ta a ni tih i hria ang. Nimahsela nang leh i chhiahhlawh te ho hi zawngin Lalpa Pathian hi in la ṭih chuang lo tih ka hria a ni tih a ni. Mosia'n an inbeihna hi a la tawp lo tih a hria a, Faro inchhirna leh thutiam chu a thinlung leh rilru a danglamna a awm avang a ni lo va, hlauhna leh hreawm a tuarna avanga lo ri ve mai mai a ni. Luhlul leh zelna chhan tur a pek dawn loh avangin a ngenna phalsak turin Mosia chuan a tiam a. Thlipui chu engah mah ngai lovin zawlnei chu a kal chhuak a, Faro leh a mite zawng zawng chu Jehova thil tih theihna in a palai chu a hum tih hriatpuitu an ni. Khawpui a chhuahsan veleh Mosia'n Lalpa lamah a kut a phar a, tichuan khawpui ri leh rial tla chu a lo bang ta a. Lei chungah ruah pawh chu a baw tlawrh tlawrh ta lo va. Nimahsela a hlauhna chu a reh ve leh Lal chu a rilru sualna lamah a kir leh a. Tichuan Lalpa'n Mosia hnenah, Faro hnenah va lut rawh, a thinlung leh a chhiahhlawh te thinlung chu ka tih khauh sak tawh e. Heng ka chhinchhiahna te hi an zingah ka entir theihna turin nang pawhin i fa leh i fa fate benga Aigupta ram chunga thil ka tihzia leh an zinga ka chhinchhiahna te ka tihzia hi i hrilh theih nan leh kei Jehova chu ka ni tih in hriat theih nan, a ti a. Israel ten amah Pathian nung leh dik ngei an rinna chu tihnghehna turin Lalpa a thil tih theihna chu a lan chhuah tir a. Anmahni leh Aigupta inkara tihhranna hriatsual theih loh chu a thlen tir a. Chu chu Hebrai ho an hmuhsit leh tih ri theih te chu Van Pathian venhimna hnuaia awm an ni tih hnam zawng zawngin an hriat nan a ni. Mosia'n Lal hnenah ngawl tawt taka a awm reng chuan Khaukhua pa hremna chu a lo thleng ang a, leitung zawng zawng an dap chhuak vek ang a, thil hring la bang chhun chu an ei zo vek ang, Faro inah te an khat vek ang a, Lal in thlengin i thlahtute leh i thlahtute Thlahtute pawhin khawvela an lo awm a chin tun thleng pawhin chutiang chu an la hmu ngai lo, tiin a vo a. Faro puipa te chu mak tih leh hlauvin an ding a. Ran thihnaah te hnam chuan chana rapthlak tak a lo tawk a, mi tam tak rialin a tihlum a, ramngaw a chi reu vek a, thlai thar tur an nei bawk hek lo. Hebrai miten an thawhsak zawng zawng chu a ral ta duak duak a, a ram pumin Chaw an nghei mai dawn a, Lalfate leh milian hote chuan Lal chu an rawn pan a, thinrim deuhin, He mi hi kan tan engchen nge maw thanga a awm dawn le? Heng ho hian Lalpa an Pathian rawng an bawl theih nan kal tir ta mai che maw le? Aigupta ram hi tihchhiat a nih tawh hi i hre lo em ni? an ti a. Lal chuan Mosia leh Arona chu a ko leh a, Kal ula, Lalpa in Pathian rawng chu va bawl tawh u, amah erawh chu tute nge ni kal tur chu? a ti a. A pui a pangin kan kal ang, kan fapa te leh kan fanu te nen, kan beram rual te leh kan bawng rual te nen kan kal ang, Lalpa hnenah kan kut ngei tur a ni si a, tiin an chhang. Lal chu nasa takin a thinrim a, Lalpa chu in hnenah awm ang hmiang, in fanau te te nen chuan ka kal tir mawlh ang che u le, in ngaihtuah rawh u khai, thil sual tih in tum a nih hi le, hnai lo ve, nangni mipa ho erawh chu kal ula, Lalpa rawng chu bawl rawh u, chu chu a lawm in duh, a ti a. Faro chuan hna hahthlak tak thawh tirin Israel hote chu tih boral a tum tawh thin a, mahse hei tunah hian an thatna tur ngaihtuah ni awm takin An fanau te te chu tha taka dimdawih turin a insawi a. A tum tak zawk chu mipa ho chu an lo kir leh nan hmeichhia te leh naupang te chu hren a tum a ni. Mosia'n ram chungah chuan a tiang chu a han lek a, khawchhak thli a lo tleh a, khaukhuap a rawn len a. Tun hmain khaukhuap chu tiang reng reng a la awm ngai lo va, tun hnuah pawh chu tiang reng reng chu a awm leh tawh lo vang. Van chu an khar vek a, lei chu a thim a. Thil hring la bang chu an ei vek a, Faro an zawlnei chu hmanhmawh takin a ko va, a hnenah, Lalpa, in Pathian chungah leh nangmahni chungah thil ka lo tisual ta e, chutichuan ka sual hi tun tumah chauh hian ngaidam ang che. He thihna hi mi lak bo sak phawt mai turin Lalpa in Pathian hnenah ngen ang che, a ti a. Chutiang chuan an ti a. Khawthlang lam atangin thli na tak a lo tleh a, khaukhuap chu tuipui senah a chhem lut ta a, Lal chuan a thinlung chu a ti khauh leh ta cheuh a. Aigupta mite chu an beidawng hle mai, an chungah hremna tla te chu tuar hleih theih a ni tawh lo va, an hma lam hun atana hlauhna in an khat a. Hnam chuan an Pathian aiawh atan Faro chu an lo be thin a, nimahsela tunah chuan a duhzawng titute thil siam ropuina zawng zawng siamtu chu a lo do a ni tih an hre ta a. Hebrai bawite chuan mak taka duhsak bik an nih avang chuan an chhuahna chu a chiang tain an hria a, an hnathawk vengtute chuan tun hma angin an ti duh dah ngam tawh lo. Aigupta ram tluanah chuan an bawite chu lo thawkin phuba an la mai ang tih hlauhna an nei a. Ram tinah mite chuan thaw dep depin eng tak lo thleng leh ang maw an ti a. Thawk leh khatah ram chhung zawng zawng chu a lo thim ta vek a, A thim chha em em mai a, thimna chu a khawih theih hial a. Thim chuan mite chu a ti hrehawm chauh a ni lova, boruak pawh a rit a, thawk pawh a harsa hial a. Tumah reng reng an inhmu thei lova, tumah mahni hmun ata ni thum chhung zet chu an tawlhsawn thei lo bawk a. Israel-a thlahte awmna zawng zawng erawh chu a eng vek a, Aigupta mite chuan ni leh thla an bia a. He thimna mak takah hi chuan mipuite leh an pathiante chu Bawihte tana beitu chuan ang khat rengin a tawrh tir a ni. Hlauhawm teh mah se, he hremna hi chu Pathian lainatna leh anmahni tih boral a duh lohna tih chianna a ni. Hremna hnuhnung ber leh rapthlak ber a thlen tir hma a, simna leh inngaihtuah chianna hun mipuite chu a pe a. A tawpah a hlauhna avangin Faro chuan Ngaihnathiamna a nei a, ni thum a thim hnu chuan Mosia a ko va, bawngrual leh beram rual te chu tel lovin mipuite kal chhuah chu a rem ti a. Hebrai tumruh ho chuan ran reng reng chu pakhat mah kan hnutchhiah lovang, an ti a. Chumi hmun kan va thlen hma loh chuan engtin nge Lalpa rawng kan bawl ang tih kan la inhre lo a ni, an ti a. Lal thinrim lutuk chuan dan rual loin ka hnen ata hi chhuak daih la, fimkhur rawh khai, Ka hmel reng reng rawn hmu tawh hlek suh, ka hmel i hmuh ni la la chuan i thi ngei tur a ni tiin a ang phiar phiar a, chhanna chu hei hi a ni. I sawi dik zet mai, i hmel zawng hmuh ni ka nei leh tawh lo vang e tiin Mosia chu Aigupta ramah chuan Faro chhiahhlawh te ho ngaihah leh mipuite ngaihah chuan mi ropui tak a ni. Aigupta mite chuan Mosia chu an zahin an hlau hle a, Lal chuan a tina ngam lo. Mipuite chuan hremna tibo theitu thil tih theihna chu amah chauhin neiin an hre si a. Israel-te chu Aigupta ram chhuahsan phalsak se an duh hle a. Lal leh puithiamte chu a tawp thlenga Mosia thil phut kalhtu an ni.